Lawrkhawm Episode 68 Ramhuai vanga inthahna pangana Lawrkhawm LANDAVAZO THIHNA kumsom pathummi Lawrkhawm LANDAVAZO chu athianu kumsom pathummi tho Makaile Smith nen September ni sang ni som parukan an school bang chu an hona kongpanga yan kaldun naknaka ti chuan kar pakhat achunga tlangwala no pang ve tak mai khal hian aron nai chila hepa hi kumsom ni mi kodi lot ani lot chu anuwa athil ti rapthlak tak engwanga ti nge ani tian zo chuan chan na pani aneya pakhat jok chu LANDAVAZO hian bialpa anei nia a hriat wangle pakhat jok ero chu Ramhuai in ti turin min ti ani ati ai nga po chu ni se lot hian he mei chetlei rol pani te hi silai na kapa Smith jok hi adam chuak lawa asoi dan chuan lot hian min endun vang phota ti chuan min kap ta thutani ati he thil lo mutu te soi dan chuan lot hian LANDAVAZO hi akap masa Smith hi akap le a chumi zowa LANDAVAZO hi akap non le ani anti kumsang ni som pariata korta an zo le point lot hian Ramhuai in tiro min ti a aka dan tur po min ruam man pui vekani ati mau mai ani he wang hian kot lam chuan lot hi aril ru chiang lo ni in an ngaya ngai zong mu mal anei theilo wangin athinarim ta nia an ngai ani hengte awang hian lot hi atira chuan korta dingtlaka ngai lovin Texas muna rilrulam damdoi na te da phot ania ma se September sang ni som pariat khan Fort Worth jury te chuan lot chu thiam lo an chantir ta a ti chuan dam chung tang turin achung thu an rel ta ani palina Michael Taylor kumsang kha zakwa somsari pali The Exorcist film an chuan nu kumle chi khan Oset West Yorkshire England a chuan Ramhuai na sataka no chuana bei pui thla ka ni a hemi tuma Ramhuai an no chuana pa hi Michael Taylor kumsom thum pakhat mi nupui le fa panga lai nei ani a Michael hi a hrathang te chuan mihlim thei tak nin an soya ma se namu mal tak a mu lei theilo awangin depression anei ve thin an ti a ma se henga zia te hi ko hran pakhat azoma tangin a thlak chhoviau ni an soyani an khuwa ko hran pakhat chu belin Michael hi a ma sa khuana ngai poimo lo tak mai chu ain khom tai mata em maya min hetia azia a thlak na chan pakhat nian soi chu he biakina an thuhril tunu pakhat kumsom ni pakhat mi Mary Robinson wang ni nan thria a Robinson hian he ko hran member te hna hian pathian thil ti theina chuan in ko chunga Ramhuai zong an hot chuak thei ti na soi thina ti chuan in khom man zo hian oset khuwa mi than khat chuan Robinson le Taylor hi anin muru thin an ti ani Taylor chuan Robinson a mungun tula azia po ain thlak chhona sata hle maya mihlim ve thin tak kha hote te ya athin rimin tongkam chetak tak te a chak chuak ta thina ti chuan an huwa chuan thil thalo ti chu pholanin alo om ta a rum khat chu ruakin Taylor le Robinson te om dun hi an phok fu ta ani Taylor chuan heng thil zong lo om chan chu Ramhuai ka ko chunga anom wang ani ti na soi tatlat mai ani ti chuan October sang kha zakwa somsari palia chuan pastor than khat te chuan Ramhuai no chua tum chuan an beita chiam maya zankhuwa in Michael ko chunga Ramhuai om chu no chua tumin an beya an soidan chuan Ramhuai somli lai mai hemizan hian an not chuak ani heti chungpo hian Michael ko chunga chuan Ramhuai pathum tualthatu kuthlak ching le mi ti a thei Ramhuai an la om an tia ma sen chau to em wangin chol phota anuwa chunzom le tin an hosan lai lok ani ti chuan an hu rei lo te a chuan Michael hi thisen kai nuang hian an mutatlat maya Michael chuan heng thisen hi setana thisen ani ati maya ma se an han hriat chua meu chuan anupui Christine thisen ani ti an hre chuaka Michael hian anupui chu thatin na satakin alo zai som alo ni reng maya Michael hi man ani a ma se a nian ngaya wangin thiam lo chantir po ani talo ani pathumna ANGIE ESCOBAR kumsang ni som panga September ni som khan Queens New York a kar chunga anu pakhat ruang char ani a hetan ruang char hi kumsom ni pariat mi ANGIE ESCOBAR ani a ataksa hian vina nu ma voi somriat ve lai a ani arwanga tang hian athina hi nili ve lai alo ni to ni nan soya ti chuan police tan han chui ngal chara anu rei lo te a chuan kumsom thum pakhat mi Louis Zambrano Queen sami tho ani ti an chui chuaka Zambrano chu September ni som pariat khan Virginia lama Atlan selai man ani
zambrano hian atha ani ti ain puang deuh ngal maya ANGIE hian zambrano nen in chhen adu thu ashila hei wang hian Louis thinrim chuan sakor bak chein a vit ta chiam mai ni turani ti chuan amang ang ti ngai na hrelo chuan police te bula chuan heti la hian Ramhuai ka ko chunga alu tani atile tlat mai pekani ma se hei chu oi har anti deuh ni na lang April sang ni som paruk khan zambrano hi kumsom ni pakhat chung zela tang turin a chung thu an rel sakta ani panina ELIZBIETA PLACKOWSKA hi Naperville Illinois mi ani a o a hrathin tlat mai ani ti chon October ni som thum sang ni som pani khan he o hian ELIZBIETA chu afapa le afapathian nu nopang chu an ko chunga Ramhuai an lu thu le an dam chua van ram an kai theina tur chuan an thi angai thu aron hril ni na hreta tlat mai ani ti chuan he a o hriatang chuan October ni som thum hian afapa kum sari mi lek Justin Pekowska le athianu kum ngami Olivia Dorokowski chu athat taringot mai ani he case rapthlak le maya PLACKOWSKA hian afapa le Olivia te ko chunga Ramhuai an lut ni a hriat mai pialama ama ko chunga hian Ramhuai pakhat Black Shadow thladum kan ti mayang chu a ve bok ni ten asoi ani hei wang hian ELIZBIETA hi ukil te chuan rilrulam buaya pu sakin court a ding tlak lo ti in an ngen saka Dr. Philip Resnick chuan court a din sakin he nu ELIZBIETA hi he apoi khoilai hian arilru na satakin a buai ni atia ti chuan he case sakal zelai hian ELIZBIETA hian afapa hi voi zangot mai avit ti mu chu ani a tin a thian nu te hi voi som nga lai alo vit bok ani atira chuan ELIZBIETA hian police te chumi pakhat an in aron lut ru in afa te hi aron vit thlum thu alo hril bok nge ani kum nga lai mai he case court ta an ngai tu a ti chuan a topa chuan ELIZBIETA hi thiam lo chantir ani ta a no pang pani a tha mai ba ka an ui le midang ui pakhat po he mizan hian alo that tel bok ani ti chuan dam chung lung in tang turin a chung thu rel ani ta ani pakhat na ARNE Cheyenne Johnson Brooklyn Connecticut khuwa hi tualthahna po ngai lo na khuwa nuam le ral muang tak mai ani a ma se February ni som paruk sangkha zakwa somriat pakhat khan kum somlimi alan bono chu tha ani tlat maya hei hi Brooklyn khuwa kumza samkwa pathum zet din ani atanga avoi khatna ani nge ani hemi tuma tualthatu hian bono hi chemin voi som ni ai tam avita athatu hi kumsom pakwa mi lek ARNE Cheyenne Johnson ani a ti chuan court ta ahan khin don chuan a case adang tariau maya Ramhuai ko chunga lu wang an tile tatlat mai ani he Ramhuai thon thu hi nilo se chuan case all samte mai tur ani a Johnson chu ain lu anei tu pa bono nen in havin avit tamai ni tur ani a ma se a boy zo ta fek ani tin hetiang case chu dot phua chop siama remna pumpel an tum nan te po Ramhuai wang te an lo ti ve fo thina ma se mi case chu adang riau ani kum sangkha chakwa somriat July ni thum khan kum som pakhat mi David Glatzel chu amu hi laron aw chuak vak maya anu le apa te bula chuan amu manga Ramhuai a mu thu le chu Ramhuai chu bengzum deuh hasiam em le sakor ke ang deuh nei ani thu aron soi chuaka Ramhuai minga chuan Beast Man ati ani David ate hian Ramhuai film lam en ngai lova tin hetiang hian Ramhuai amu manglama amu ngai po an threlo ani hei wang hian anu le apa te hian thil soi hi annui pui mai lo viau maya tin he amu mang hlawom hi azual tul tamaya chu Ramhuai chu amungun tula anua phei chuan a taksa in hamna thla le duk deuh cher churte aronom taringot mai ani ti chuan anu le apa te ti ngai na hrelo chuan Davita unaw nu pasal ni mai tur ARNE Cheyenne Johnson he na chuan tran pui turin an dil ve top maya ti chuan Johnson te le Glatzel te chung kwa chuan Ramhuai not chuak thin ti an hriat lar em Ed and Lorraine Warren te nu pa kha an roi tarup mai ani Warren te hian an han en vela Bridgeboard ko shan tran pui na nen Ramhuai no chuan na an thok ta ani heta hian heta tualthatu Johnson chuan he no pang ko chunga Ramhuai Beast Man an ti mai chu ka ko chunga lut zok rotin ka lo soi ani ati thatlat mai ani Johnson a ukil po chuan hemi tuma Ramhuai no chuan a tape recording tele
et le Lorraine ten Johnson a ko chunga hian Ramhuai alu ta zok nge ni an ring thu an soina nen lam court a chuan an ron chhop chuak tarup mai boxi a court rorel na po chu a buai ta nuai ani ber mai ti chuan he court case alar pha hle nge nge a le khabu te pon chu ani in the demon murder case ti a chu ani a kumni nuwa phei chuan movie a te siam ni in Kevin Bacon te an chang hial ani ti chuan Johnson po chu tualthat tu ani ti hrema se kumnga lek zela ta nuwa chuan chua ani ta nge nge ani Lawrkhawm ilo thlir awangin lawm thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hriat zel theinan bell hi ilo click don ya